Kan tan mai ang aw. A hmasain introduction kan nei anga a chak berah hian aw ka ding lamah hian Pu Brian Lalnunhliba a thu a ni hi zpm a kan Secretary in charge Media a ni a, amaherawh chu Sports Association hrang hranga hruaitu nihna te lo chelh tawh thin a ni a, Mizoram State Sports Council ah te pawh a lo awm tawh a ni a. Tin, ka ding lam chiah mi hi Pu Thangchungnunga a ni a. Zpm ah kan Secretary in charge Minority niin Mizoram State Sports Council ah Senior Sports Promotional Officer pension a ni a, Sports lamah chuan Mizo zinga thiamna sang tak a ni a, hei a zir a zirna lamah phei chuan a zir sang ber zing ami a ni. Tichuan ka vei lama mi hi kan hriat theuh angin Doctor Vanlalthana a ni a, ani hi mla a nihna piah lamah hun rei tak chhung Mizoram Basketball Association lo hruai tawhtu a ni a. Kei hi Lalnghing Loa Hmar ka ni a, zpm-a Executive Member niin tun tumah hian Aizawl West 2-ah zpm Official Candidate ka ni a. Tin Doctor Vanlalthana hi kan hriat angin a bial pangngai Aizawl North 2-ah zpm candidate a ni bawk a ni. Vawiinah hian sports chungchang kan sawi dawn a ni a, a sawi hawngtu ah kan tang anga kan thiante hian an belh thei nual dawn a, a chhiarin ka chhiar deuh pawr pawr mai anga kan bel duh te chu kan sawi bawk dawn a nia. Zoram People's Movement chuan sorkarna a chan hunah sports hi tih tak zetin a kalpui dawn a, hemi atan hian short term plan leh long term plan a nei. Tunah hi chuan mipui nawlpuiin kan hriatthiam theih turin kan hmalakna tur tlangpui mipuiin an hriatfiah theih dan awlsamin kan rawn tarlang dawn a ni. Heta kan sawi ang hian systematic takin kan dah hran lo a, inthlan te a hnai a, mipuiin zpm hian eng nge an hawi lam sports ah hian tih te an hriat theihna turin kan han sawi dawn a ni. Pakhatna chuan sports person leh sports association ngaihsak tih a ni. Mizoramah sports in nasa takin hma a sawn a, zpm chuan lawmawm a ti hle. Heti lai hian sports hmasawnna kan tih hi a kai rual tawk lo deuhin kan hria a, infrastructure lamah nasa takin kan thang a, sports person te hian ngaihsak an hlawh tawk lo a, hei hi thlak kan tum. A kal kawp turah kan ngai a ni keini chuan. Sanghnih sawmpakua leh sanghnih 23 chhungin Mizoram State Sports Council hnuaia project lian tham 108 an thawk thei hi a lawmawm kan ti a, chuti rualin hetiang taka hna lian thawk chak thei kan nih rual hian kan infiam mite dinhmun erawh a la hniam hle. North East Olympic Games November 2022-a Shillong a nei zawh takah hmarchhak state pariat zinga parukna kan ni phak chauh a, infrastructure lam chauh ni lo, infiamna tak hian Hmasawn kan ngai, kan mamawh hle tih tah khan a lang a ni. Kan hre theuh a, North East Olympic Games ah khanin state pariat kan awm a, hmar chhakah pawh parukna kan ni a. Chuti laiin sports a kan sum hman te chu nakinah kan hotuten an rawn la sawi anga a tam tham ang reng hle a. Tan hi kan tan rual a ngai nih chu kan hmalakna hi kil khat chauh ni loin a za vai a nih ngai a ni. Entir nan November ni 16 a Final medal tali ah chuan North East Games bik a kan en chuan Arunachal Pradesh khan gold medal 39 an la a ni. Mizoram in 16 kan la a ni. Chu Arunachal Pradesh hi sports ah an san ngai kan hriat loh laiin North East Games ah chuanin khit an lo awm ta a ni. Pathumna an ni a, keini parukna kan ni. Hei a tlawm thlak ang reng khawp mai a, Arunachal hnuaiah kan awm mai a ni lo a, Nagaland hnuaiah kan awm bawk a, heng te hi kan ram sports dinhmun dik tak chu a ni mek a ni. Sports a hma kan chhawn dawn chuan a hmun hma neih that a pawimawh rualin a buaipuitu Sport Association thuam chak hi zpm chuan a tulin a hria. Tunah hian Sport Association thenkhat chuan National Competition a an tel dawnin sum leh pai a harsatna an tawk nasa hle a, mimal pawisa puk chawp te pawh an awm thin. Hei mai hi ni loin sponsorship leh thil dangah an tlan buai nasa thin hle a ni. Sorkar tan pui vek puih vek sen a ni lo chungin Sports Association in an dawn tur Sports Promotional Fund hi zpm a sorkar chuan ennawn kan tum. Hei bakah hian Association in anmahni puala hmun hma an neih hi zpm chuan a ngai pawimawh a. A theih chin chinah State level recognised sports body ten an duh leh mamawh huna an hman theih turin Sorkar sports hmun hma te hi Sport Association te nen a hman dan sawi ho thin a ni ang a, an ngaihdan dah pawimawh a ni ang kan ti a. Kan hman duh hun takah a chang chuan hei football lamah chuan Taxi driver te kha an lo sports a, an book lawk laklawh tawh an ti mai a, sikul te an lo sports a, sorkar a khati palh Kohhran Thalai, PYD, K3P, SAY, TKP a hrang hrang an lo sports a, a state ina state recognized body in an hman duh pawh khan an ni ho in an lo book hmasa a tih mai avang khanin book hmasa sa ang deuh ten a kal a, ih a promotional lam ni lo hian a entertainment ang zawk hian kan kal na ang reng hle bawk a, helai pawh hi uluk zawka en kan duh hle a ni. Pahnihna chuan Incentive Cash Award en nawn. Hei hi kan ngai pawimawh hle a ni. Vawiinah hian Press mite pawn min ngaih pawimawh sak ula kan duh a. The Mizoram Sports Incentive The Mizoram Sports Incentive Award Scheme 2022 chu September ni ruk 2022 atanga hman tan a ni a. Sorkarin infiam mi a ti tha te lawmman dawn theih dan tur ruahmanna fel a siam hi lawmawm kan ti. Tak takah chuan. Tunah hianin a hma zawng aiin helaiah hian a kim chang ka kawl a, a document pawh a ruahmanna pawh hi a fel fai tawh zawk a, kawng khatah chuan a lawmawm a ni. Heti lai hian Mizoram State Sports Council hnuaia Recognised Sport Association ni ve thlap si Sport Incentive Award pek ve loh an awm, a hma dawng thin paih tak an nih chu. Heng Sport Association te tan hian zpm chuan ruahmanna a siam dawn a ni. Incentive cash award dawng thei tawh lo zpm an sorkar huna pek an tum te, kan tum te pawh kan ti thei ang chu. Sawm kan rawn ti lang a, Mizoram State Sports Council hnuaia mi incentive cash award dawng lo a list kan tar lan thei a nia, hmaih palh kan nei a nih chuan kan hotute hnenah hei Pu Thanga te, Pu Brian-a te hnenah hian Sport Association lam pawh in report zel thei a ni. Chungte chu pakhatna Bodybuilding and Fitness Association of Mizoram, pahnihna Mizoram Arm Wrestling Association, Pathumna Mizoram Carrom Association a pawl hming ni loin a sports hmingin kan sawi mai nge. Palina Kick Boxing, pangana Motor Sports, parukna Power Lifting, pasarihna Sepak Takraw, pariatna Tug of War, pakuana Snooker and Billiards, sawmna Muay Thai. Heng mi leh sa te hi India ram inelna an telin medal an lak pawhin tunah chuan incentive cash award pek tur zingah khan an tel ta lo a. Zpm an sorkar chuan anni hianin Incentive cash award an dawn ngei theihna turin hma kan la dawn a ni. Tin, heng kan sawi hianin Federation hrang hrang a awm thei a, chungah chuan Recognised Federation an nih a ngai thung a, tlem a phuahchawp deh eng emaw deuh ang kha chu a remchang vek lo a, amaherawhchu chu zawmpui nei fel thlap si, he lamah pawh Mizoram State Sports Council a inziak lut thlap si, a cash award laia paih si association an awm hian A coach te, a player te, a player te chhungkua te thlengin a nghawng a, hei hi zpm chuan tha kan ti lo a siam that kan duh a ni. Pathumna coach education tih changtlun. Mizoramah sports kan chawi san dawn chuan zirtirtu neih that a pawimawh a, kan coach neih te hi tun aia thuam that a, training tha zawk leh zirtirna sang zawk an neih theihna turin zpm chuan hma a la ang. Kan tuipui deuh game thenkhat en ta ila kan tih entir ta mai kan dah dawn a ni. Boxing kan tuipui em em a, amaherawhchu kan dinhmun hi en chuan Aiba Star Three coach kan nei lo phawt, a sang ber kan nei lo. Aiba Star Two coach pakhat kan nei, Aiba Star One coach pakhat kan nei. Chu zirtirtu kan nei that lo chuan zirlai nei that ngaihna kha a awm lo a ni. Ngatinge North East Games ah khan kan va hniam ve kan ti thei a. Kha kha kan tuipui ho kha kan han la nia, football te pawh han ti ta ila, a sang ber pro licence coach kan la nei lo, tunah hian Mizoin a dawt chiah A licence coach hi pahnih kan nei chauh a ni. Pathumna volleyball hi a hran pan tih dan a dang ta deuh a, helai ka list neih hi Pu Thanga list nena inang lo pal thei eng pawh ni se, ka ziah engin ka chhiar anga anmahni association lam ka zawh chuan NIS coach National Institute of Sports hnuaia coach zir chhuak hi pariat chiah kan la nei a ni. Mizorama volleyball khel an that hnem zia kan hria. Train coach kha tiang ang pariat chiah kan la nei chuan hmasawn a har dawn. Chuvang chuan sports ah hma kan sawn dawn chuan infrastructure pawh kan siam ang. Thil dang pawh kan buaipui ang a, publicity ah te thil dangah tan kan la ang kan tih rual hian kan ngaih pawimawh pakhat tur chu a zirtirtu a coach zawkah hian training than mamawh kan upgrade ang chumi hnuah a zirtirtu thiam chuan zirlai pawh an thiam thei ang tih hi kan ring a ni. A rul angin han sawi ta ila, kan infiammi tam tak hi chu hei training an neih that viau vang lam ai mah a natural talent an mahni pianpui avanga thleng sang te pawh hi awm thei a ni. Amaherawhchu chu mi tur chuan an coach te kha an pawimawh lo tihna ni loin a hlawm anga Coach kan nei thatna heti hian hma kan sawn ta thute han tih tur hi a la tlem deuh chhan chu coaching lamah Mizote kan thang duang lova tan kan lak a ngai tiin zpm chuan heng te hi kan han sawi a. Palina chuan medal dawn theihna tur association thlan kan ti a. Sports tuipui tak ni si, sports hminga sum leh pai tam tak sengtu state ni si hi National Games leh North East Games ah pawh medal kan dawng tlem thei hle. Hei vang hian Sport Association zinga medal kan dawn theihna tura ngaih te hi tun aia tha zawka enkawl hi zpm chuan tha a ti a. Ram leh ram inelna te, state leh state inelna lian thama kan thlen san theihna turin hma a la ang kan ti a ni. Heng kan tih hian thil tam tak a keng tel a. Sport Association, Recognized Sport Association 33 hi chuan medal min hawn sak vek dawn lo tih kan hria. Chuvang chuan medal min pe thei tur association an awm a nih chuan a duat bik dan kan hotuten an zawng ang. Hei ka ding lamah hian expert a thu a, tichuan chu mai ni loin player zingah, infiam mi zingah kal zel thei tur an awm chuan engtin emaw a a mimala training pek emaw, hei a training leh zelna tur hmunhma tha zawk hmun danga training na tur kawh hmu emaw, kawng kawng zawn sak emaw a nih loh pawhin sum leh pai a tul a nih pawhin kan budget ina tlin tawk a, chuti zawng chuan hma lak kan tum a, a nih loh a heti dual dual a kan kal hian sports ah sum tam tak seng bawk si. Tin, sports department mai a ni lo a, infrastructure ah phei chuanin UDNPA atangin nasa takin sports atan kan pawt peng chung pawhin Kan thlen chin hi a sang si lo va, hei vang hian ṭan kan lak nasat hle a ngai tiin zpm chuan heng thu te hi kan aupui a ni. Pawh ni se, ka ding lamah Pu Thanga a awm a, hei ka vei lamah Doctor Marthlan a awm bawk a, ih khitah khian Pu Brian a awm bawk a, sawi duh ten nei dawn a, anni lam hi kan sawm leh phawt ang a, chumi zawh chuan kan remchan angin zawhna leh chhanna te kan la dawn nia. Doctor Marthlan a kan sawm hmasa ang e. Kan sawi zung zung anga ka pute te khan zpm ten hma kan lak tum dan thil tam tak a sawi a, kan sawi ve tur hi chu kan sports department, Sports and Youth Services Department kaihhruaina ah hian engatinge kan sport minister hian contract ringawt ngaihtuah a, a chhung lampang ngaihven tel si lo hma lak tih hi sawi ka duh a. Kum 2029 khan kumah khan Recognized Sports Association te hnenah Promotional Fund a kha allocation budget ang kha pek an ni a. Chutah khan Sport Association 23 in an dawn tur ang an dawng pha lo va, chu chu nuai 50 bawr vel nia hriat a ni. A chiah ka sawi thei lo va. Chutah chuan Usam te pawh an kal chho a, kei pawh hei Basketball Association hruaitu ka ni a, ka ni thin an tia, tunah advisor in ka awm ta a. Kan buai khawp mai. He thil hi Assembly zawhna pawh ka zawt tawh a, chingpen a awm em? A, ngaihven mek a ni, nia hriat a ni ti zawngin min chhang a, chhan pial dan phet an ngaihtuah a. Tun thleng hian kan Minister hian a la chin a la ching fel lo niin ka hria a. Sport Association ten harsatna tam tak an tawk a, sum te, mi pawisa te kan lo ba thin a, program tih nan sum an dawng kim lo va. He thil hi kan Minister hian chinfel ngaihna a hre thlawt lo hi a mak ka ti a, chu chu kan sawi tel duh a. Tin, Combat Sports hi tun Ministry hian a ngaihsak hlawl lo a ni tih hi ka sawi duh a. Assembly zawhna min chhanna ah khan i kumin a ni lehnghal a, min chhan dan chuan i Kum 2019 atanga tun thlengin combat sport atan bik ka ruahman ruahman in maw building engzat nge sak zawh a nih tawh tih a ni. Combat sport atan bik a ruahman building engzat nge sak zawh a nih tawh tih a ni a. Kum 2019 atanga tun thlengin combat sport atan bik a ruahman in building sak zawh a la awm lo tih a ni a. Thil dangah chuan kan buaipui khawp mai a. I keipawh association ka telna pawh ni mahsela basketball chu dar zau tur chuan kan duh. Amah rawn saw lai chhim tawp player kan nei miah lohna khel ngai thin leh helai tournament kan tia pawh rawn lang ngai lem lo nia kan hriat area ah te basketball court an vat ti nual mai ni. Chungah chuan a tha lo ka tihna ni kan mamawh lo tihna ni lovin kan mamawh tho basketball association pawn amaherawh chu ruahmanna hi a fel fai lo em? Engtin nge? Sport Association hrang hrang pa ber anga kan ngaiin engatinge hetianga a then duhsak a, turf chungchang phei chu kan hre chiang awm e, phulem kan phah teuh teuh mai a, chutianga hmasawnna khai rual lo engatinge a kalpui tih hi kan zawt duh a ni, kan Sport Minister hi. Hetiang lo deuh hian keini chuan zpm kan sawrkar chuan Association te an mamawh angin hriatthiampuina nen an harsatna zuk ngaihvenpuiin chutiang chuan hma kan la dawn a ni. Combat sport te pawh kan ngaihven dawn, kan ngaihsak dawn tih kha kan sawi duh a. Chuan a tawp berah chuan chanchinbu ah khan in lo hmu tawh thin, in lo hmu tawhin ka ring a. Kumin August thla Assembly session zawhna chhanna chanchinbu thenkhat chuan a rawn ti lang a. Sport and Youth Services hnuaia tender hi restricted vekin a kal a ni tih kha a awm a. An rawn chhang sual a nih chuan chhang sual ni mai sela. Chutah chuan restricted tender ah hian firm hi panga paruk velin an inchhan chhawk hi ni mai a, he thil hi dan kalh a ni a. Competitive Competition Commission a awm a, chumi chuan dan a nei ni. Chutah chuan bid rigging leh cartelization hi phal a ni lo a, bid rigging ah chuan eng nge niang an chhan danah khan a inang thup thup tur a ni lo tih te a ni a. Tunah comparative statement tun session hnuhnung berah khan kan dil chhuak vek a, chumi a rawn lang a chu he mite hian intiam rualin inang thup thupin an chhang a, document thenkhat an pe kim lo a, chutiang chuan an inring tawn kual vel mai mai a ni. Chu chu kan Minister ina hmasawnna a kalpui tum dan a ni a, he thil hi anmahni party mite pawn an helh hle tih kan hria a, Vaibelchhia chuti zat an nuaih singli chuang A la chhuak e ti chung siin company tu emaw a lem a siam te pawh aniang ka hrethiam tawh chiah lo a, i chutiang chuan tute emaw khan an inchhan chhawk mai mai a, tu kuta maw hian sum hi chu a lut teuh te pawn niin kan hria a, chutianga i hmasawnna khai rual zawk emaw hmasawnna i Sports person ho ina hma an sawn theihna tur, mahni hamthatna tur emaw, thiante nena inhai vunna tura hetia hma lak a nih hi pawi kan ti hle a, dan hmangin hma lak ni tawh sela, kan sorkar a nih chuan dan hmangin hetiang bid rigging tih te, cartelization tih te, restricted tender hmanga tih hi tih tawp kan tum a ni tih kha kan tarlang tel duh a ni e. Aw point pakhat kan sawi ve ang a, tuna Sanghnih sawmpakua atanga Sanghnih 23 inkar hianin kan sorkar hian project sports bika project a nei zawng zawng hi 800 a ni a. A then chu sak zawh tawh te an nia, a then chu ongoing work te pawh a lo awm a. 800 zing khanin 52 hi Mamit District ah hianin a ni thawt mai a. A sum zawnga chhut phei chuan Mizoram ina Mizoram sorkar ina kum nga chhunga pawisa hman sports tana pawisa hman hi nuai singa sanga zali leh nuai li a ni a. Singa sanga zali leh nuai li leh chiang sing thum a ni a. Panga panga pali bial pali point 30 aw a ni a. Chung zinga Mami District chhunga an hman zat hi nuai sing hnih sang hnih 61 leh point 14 a nia, ka chhu kan chhu sual lo tur a ngai ila. Chuta ka sawi duh chu Mami District hi Mizoram population tanga chhut chuan 800 an nia. Tichuan kan pawisa hman zawng kum nga chhunga sports a pawisa hman zawng zawng 50 deuh thaw hi 48 hi Mami District in a nei zo a ni. Mami District hi kan lawmpui khawp mai a, chuti rual chuan lawmpui pawh an phu a, communal class leh chi leh chi inkara harsatna te nei te an nia, sports hmanga an inkara remna leh muanna siam hi a tul khawpin kan hria, kan lawmpui khawp mai a. Amaherawhchu Mizoram chhunga sports tana rotling tur Nuai singa sanga chuang man na tura khan aza ve deuh thaw kha Mizoram population za pariat velin nei zo tina tluk ani a. Chuta bel chain Mami district hian sports office pakhat ma awm lova, coach pawh pakhat man awm lova, nuai sing hi sang hi leh sawmruk pakhat an hman na project zawng zawng kha tunge enkawl ang tih hi kan question duh a keini chuan mak kan ti khawp mai a. Khatiang vel kha Mizoram-ah development kan sem rual duh dan niin a lang a ni. Tichuan pahnihnaah chuanin sports hian hmangaihtu tak tak hi a mamawh hlein a lang a. Entir nanin hman deuh khanin sports infiammi pakhat enkawltu nei lo vangin accident ah a buai hle a ni tih kha session ah pawh nasa takin an chei a. Hmangaihtu tak tak nei se chuanin kha players te enkawl dan kha a har lo em em mai a. Entir nanin Bajaj Insurance Company hian players te cheng nuai hnih thleng an claim thihna tur hi kum khat chhung atan cheng zali leh 75 pekin cheng nuai hnih thleng an accident emaw an dam lo emaw an claim thei a ni. Kha kha thil harsa a ni lo. Players hi National Games a emaw phaia inelna emaw an kalin an expenditure kan tum chakna atangin cheng zeli leh 75 kha tum chak har lo reng reng mai a. Chuvang chuan sports mi hi hmangaihtu tak tak an mamawh a ni tih a lang a. Chung chu keini zpm party chuan hmangaih taka enkawl hi kan duh bawk a. Tin, kan hotuten ka sawi awm nia emaw ka hre lo va. Vatlang zak chiah lo nain kum nga chhung policy mai ni lo, 5 year, 5 years perspective road map hi an duang thlap tawh kan mithiam ten tlang zar theiin an peih tawh a. Chung chu kum nga chhungin a kum khatna eng nge kan thawng, a kum hnihna eng nge kan thawng, a kum thumna eng nge kan ti ang tih hi infrastructure chauh ni lo, tuna ka hma mi te kan hotute sawi players te develop na tur tan, coach te develop na tur tan, mithiam kan nei na tur tan, khami tan khan ruam han la fel fai tak an siam tawh a ni tih kha kan belh chak ve ni e. Toite toite kan sawi ve lawk anga pute te sawi tak ang khan kan sorkar hian infrastructure lampang chu tuipui phian a, a len tlak erawh chu rual chiah lo deuh a an sawi tak ang khan ka sawi duh pakhat chu kum 2022, 23, a hnih thum 24 kan hman mekah hian Mizoram hnuaia state level sport association 33 te pawisa hman tur hi cheng nuai 215.90 a ruahman a, an hmang chho mek tan a. Chuti lai chuan budget pumpui han chhut hianin a vaiin Mizoram budget pumpui hi vaibel chhia 10,008 a ni a. Sport infiam mi te tana budget a dah nuai 215 hi a percentage in an chhut tai la 0.2 emaw 0.3 emaw bawr vel lek an dawn tina a ni. Infrastructure ah cheng vaibel chhe sing tel tam tak kan sen ngam laiin infiam mi te zawk ah hian sorkar hian pawisa hi kan seng ngam lova, kan seng duh lo nge pawh hre lova. Budget financial assistance kan ti thin a, promotional fund te pawh kan ti thin a. Sport association tan hi chuan lawmawm tu thu lawmawm hi vang thei khawp mai a, kan indaih lova, national pawn kal hlei thel thenkhat tiang chuanin heng sorkar a puibawmna financial assistance, promotional fund kan tih hi kan dawn that miau lova, kan dawn tlem em avang hian a tlem tih piah lamah awm chhun pawih kan hmu lei thei lo thin a ni. Chutiang bawr vel chu kan din hun a nih avang chuanin nuai 215 han tih pawih a bei tham em em a, chutiang bawr vel chu kan din hun a ni a. Tin, kan chhiar chhuak tawh ni chinah khan combat games kan tih te, contact sport kan tih te hi Mizoram tana record nei tha, medal hawn hnem ber ber an ni a. I achievement record bu Mizoram State Sports Council saw bila ta chuan a inziak vek a, tute nge medal hawn hnem ber tila medal tali atangin han chhut thlai la. Combat games kan tih hei taekwondo te, wushu, karate, muay thai, kickboxing tih zawng zawng hi medal hawn hnem an ni, sorkar pawhin a inchhuanna ber te an ni. Chuti karah chuan infrastructure an sorkar chhungin Kum 2019 atanga kumin thleng hian pakhat mah an din sak lova, a nei miah lo awm chhun hei a awm. Muay Thai pawh hian an nei miah lova, pakhat mah hi training center nei miah loin vawiin thleng hian an la awm a ni. Chutiang bawk chuan kick boxing te pawhin nei miah lo kha khan ziak tlar thla a, an ngaihsak lo zia kha chu a chiang em em a. Chuvang chuan sport ah hian infrastructure lamah hian thahnem ngai viau mai ila, a mihring a te zawk hi kan in promote hlei thei si lo a, pawisa kan dah tlem si a. Sorkar hian North East Olympic Games ni kum 2022 ah khan keipawh ka zu kal a, kan chanchinbu mi thenkhat te ho nen kan zu kal a, hmun ngeiah kan awm zu awm tluan a, kan hniam khawp mai a, zahthlak khawp mai, parukna kan ni kha. Assam leh Manipur te nen hian kan in lehpel zek zek thin a ti hian pakhatna kan nih loh pawn pahnihna kan ni a, Assam pakhatna nih tumin keini pahnihna kan ni a, Manipur pakhatna nih tumin keini pahnihna te kan ni a, pathumna a inhniam hi kan ni ngai mang lo a ni. Amaherawhchu chu kan hriat angin North East Olympic Games a vawi khat nan in North East Games tih ni thin kha Olympic Games tiin a rawn thlak a, puitham leh zawkin an buatsaih ta a, tah chuan Mizoram kan mualpho ta a ni. Chuvang chu kha kha i chhan a chhan enge ni ang tih hi chhui chian tham a ni khawp mai tih kan sawi bel nih chu.